he pawimawh hian a fei alo lek thuai lain Chalhnawka hian hnuai lamah a fei a rawn holhna hi kunchan zoh pain a tleng chilh zawk maya heta a han tleng chilh ta hian chiang zetin a ke phah bawr alo khai lai tak hi a chhawk per sak lop maya he mi hnua tlan hram tuma a in vai bawi lai la a ban a chhawk sak zui leh hmuka heta meu hi zawng hepa na tur hi tre rong rong chungin a let ta hlol maya Chalhnawka la in dim ta nge a ti ta lo nge ni a tlutal sen ngal nguai lai hi alu a han sa phel sak ngal phok maya he mi hnu hian khothim to zet tran chan hian trumche van tol a hune ti hriat tir nana chang a ron tum thawm chu a hre zui ta a chu vele an lo tiam lok sa angin tlang pang chho tlak lam hreta mun thim lama chuan a han tol let thoya heta anin tiam na lai nge tlang pang chowa mun ruam deuh lai a tot thlen lai hian zakulapo alo tom tho hap to ani Lusei Pasalṭha rorum pathum te tan ral rel a har salova anni hi zong mite fal nal ti taka an wang lai pel lam towa po hian zakulale rumche vate hi an la rorum hle mai si Chalhnawka la awang lai kai chho tak ania chutama anni pathum hanin kop kher hi zong lusei fa emaw pawimawh te emaw zinga hamter phatur hi an lo reng ani bera ma se tuna ral an nor mek te zinga mi pathum lal hrivu ta fapa te hi an dang lam hle tlat maya tuna an chet sul na la anni unaw thum hian siam that thuaya na taka ron erlet le hi an tum ti chu an dana hian riat mai chi ani lo rumche va chuan an thlang lam kham hnuaia la rum chu pawh rual te thawm chu a han ngai chang le hleka heti lai hian zakula le Chalhnawka te point an milulak chem an lo zut le heu to reilo te a rumche va chuan an ni pahnih chu thim zinga a ron thlek zuka khaile a tho hni na tura tan lusei wal than lai I han rang zui leang o anni khu kan ral hriat Pasalṭha pathum unaw te khan an ron ho nge tila kan chian towa chu a chapa tuna khuan an latlem lo hle tila alang renge an tom khom na hul sir zar khu kan hrut le anga alai lum lama an tol khom vek na khuan chetlak a hune tile chak zeta duk chua chu a han rual le ta a rumche va chuak ta hian an tumlok angin chu loi lam apan chata zakula point tlak lama akong tura an ruat lok sa chu rang takin apan zui nal boka Chalhnawka point anga zon thla tak chu niam zeta kun ngul chungin apan thlangal thuaya anni pathum hian anin tong fu ta hlauh hi tangkai taka hmana poiho hi ngo ki revek an tum hlea atira Chalhnawka khan poiho te hnung kha adom zara ma se khatia lui te kama khoilinga kai zaveng tu ruang an juk charlai khan zakula hi aron lang nol maya rumche wala in apu tai khira khu an hual thom hi alo hre thoya hei wang hian ama nge ron thokin akoi te chu chimkhana tangin sial kal khuwa hian aron lu pui alo nia chuta tangin khuwa zakul nen hian poiho chingbi tur hian anin singsa zui thoya chuta khuwa an ron chua santa chuan poiho hnu hi an ron chui chak lea ma se ting hian Chalhnawka poiho alo ve thlamek hi an ron nang ta hlawa chuta tang chuan mi hrang wal pathum te hian ral pui an rel hnuwa tun hun hi an thleng ta chia ma se an tlai teuh hle ti ero wal upa phokate ho dana khan alanga anni lamla tuna an tomna kham chunga hian an hliam na satoin pahnih phei chu an thile der towa hei takhi anni poiho vin kham chungkaya phokate ho an han tingmit vek tur hi rumche vate pathum hian dan an tum ngal chata tuna hian wal upa phokale akoi te hi kham chunga hian an latom ti te anni chu poiho te hian an kaplum nual to ti te po anni pathum hian an hre to tlat ani zanthim hnuaya zong an ma ani an tambok nen an che sual ta fo kha hriain hrivu ta fapa te pathum hian zanthim hnuaya hi chuan chet lo ram hi an du dan ani ma se tuna kham panga tanga an han chuk hnuwa
an hnamte an au khom lai hian buina lian tak hi an tok zui zel don ti hi an hretoa hei wang hian an pasalṭha hruai pathum ṭoksen ate keisuak a le hnawm cher ate chu thinrim takin an au khung kuk tawh mai a an ni pathum hian an naute chu hmun hrang hranga hliam leh thi tawh tela an zawng kual na sa hle a hetia thim duk rui zinga an naute ho na tuar an hanzon khom lai hian an ni la an lo dar sar em tawh mai a a then te phei chuan an hotu te hi an ring zo tawh chi alo nge ni helai kham hnuai lo per bo san tok la an kat tamoka dik takin an mani ron khoi tu te kha an hlo om zia hre chianga piang hian an hotu te hi an muan pui zo to lo ani bera heti lai hian hau lai te unau thum la kham hnuai lunghun hruizamin akhu uri nakar chu bel turin an nau te chu an lo au khor le rum thina hetia bial zim theiang bera an au khom hi thil pawimawh ber po ania ma se soitak angin an mi ho hi an lo dar sar hle to tlat maya hei wang hian an khosak china ral ho om tak te hian an tan poilian tak zong an ron khoi le nge yang ti hi rin har salo tak tur zong ani ngai mai alai lum lama an au khoma an rak tung lai chuan an chak loka patling na tuar thom aron chuak chuai le taroi roya tuna hian an au khom sa to te ron tlan khom mek ti lo hi an la dar sar hle mai si chupa aw are chau tia tlak lam le chu lama na tuar chiu vong thom aron om le tangeya heta me hi zong haw lai te unau thum thinrim lutuk hian ṭoksen ate pathum chu an mo chiat na thu an au pui kuk to maya heti an boi le tran mek lai hian an thisen bonus a zet rim hria hian sapui pathum lai la an ron ngai zui tatlak maya heng sapui pathum te hi chimkhana tanga ron kai an ni avangin Chalhnawka chuan alo hmu chiang hle a hetia sapui pathum an ronin lanta hian Chalhnawka hian ami tha le tak pakhat ruang chu poi ho tom khom na lama chuan a han the thlahang nola chu vele sapui pathum te chuan ama chu hmulo angmain chu poi pa leng thlalop chu an juk zuan chil tanga la heti lai hian Chalhnawka hian rang lutuk takin abul maya thingzara pakai chu arwal ngal dai maya heti akai tadaya hian sapui pathum te hian tur zok lam la an hre hle maya ma se makdevin sapui te hian an ma ni ngein an tha lo hi chu an ei mai du ngai lo tlat maya hei wang hi nge ni Chalhnawkan apoi tha ruang a the thlak na lama an juk zuan lu hnu hian he ruang hi an khoi zui lo niin alang tatlat maya hi Chalhnawka hian a hmu lok ani renga he ruang thisen rim hian poi ho te om khom na chuan a hruai lut ngei don ti hi a hriat avangin tiang khan thlang lama an poi normek te tom khom na lama the thlak na chang kha a hretlat ani arin angein keipui pathum te chuan ruang mai zong an kalsan ti a hriat ta hlea an ni sapui pathum te lut thlata zel hian poi ho te tom khom na lai nge hi an juk su dar ta urmaya heti lai hian Chalhnawka point then sak pa in sapui hlau varon tlan chia poi ho te chu chan khan thatok takatangin a chem nen alo chang run maya Chalhnawka hian thalfang chua thim zinga pong ka ai chuan a ti nge ni amilulak chem hriam zet chu aroi masale bera reilo te a sapui pathumin poi ho tom khom an ron hnot dar thom chu a hretangeya heta chi hian thim zinga huam chunga mi pahnih ron phe chho zau te chu alo zuan ngal chat maya an ni pahnih hian hlau thlabarin chimlam hi an ron pan roka ma se sapui ai hlo om zok lusei rol thar rorum takhian alo zuan fu chak na lama pakhat zok lu chu atlatanol maya alo khoi fu lo zok tlan tlang tur la Chalhnawka hian abupa manin a phi let nol hnuwa anak shula ahan mau chang thel chho tamaya he poi pa hian Chalhnawkan akire ka alo man nal lai hian abul maya thingtuai chu koin tran alana sa hlea ma se heti akham phei zonga ain pot boi lai Chalhnawkan aron thel tamaya hian he pa indom be na ban hi a hloi chung chiang hlea he pa indom na nei talo leya atlak nok nu hian Chalhnawka hian alu chu ahan e phel sak le ngal phok maya chu mi nuwa an beng ve chu hlepin thlang lama ahan tlan thalea
heti thlang lama alu thlak lai hian sapui pathum te po an chena hle ti hai ro lovin an rum ziau truk to maya tlak lam le chu alama la rumche wale zakulate chuan an omkhom na tlan sana boimek te chu an sat chiau vong maya ma se heti an naw te lim chuak lo khoi le tu te hi u naw pathum te le an pasal tha te hian chui zuina chang an thretan ta heta meu hi zong chung lama sapui ron tla te chu an mi paruk chuan tha thoya tul thu au puin an naw te chu an han fui tang le hnuwa heti an au ko lai hian an zinga tan la langam rual pathum lai te chuan kei pui chu an han zim le ria an heti lai hian an chan hi a chawlam riau to ti ero a hriat thei to heti lai hian sa nge zongin an cho tur an se to miau avangin hual chung hi kei pui pathum te hian tlan chan tumin an buai ve hlea heti chung hian poi rual te hian au tur chungin an ni sapui pathum te hi lunghun ril laia an hual che to hlea heti an hual zim mek lai hi pasal tha paruk te khan ral ron tlamek te veng pa chung zel hian an lo fui tur bakah heti lai hin lusei pasalṭha pathum te poin sapui an hual le ram lai hi an ron ve ngai zui le zata an ni hian tlan chuak then khat te an tha nual hnuwa an hotu te hi an ron ve ani bera heta tlan darta te hi an vai chuan an thak man bik lova an ral nor lai poi rual te hian kiltin an pan ve miau avangin tam tak chu an tlan chuak man ve tho maya an ni heti tlan chuak ta te hi lusei pasalṭha pathum te hian an zui du tabik lova an ni du pasalṭha paruk ladam te mol hi an ni chuan an tum ber an ni to ani chantu mamo tak zeta buai valupa phoka chuan an hnuai an tuar thom te sapui pathum lai rum thum chur thin te le poi patling in sho sakuk thom chu a hrekhiau maya heti kara hian hun rang te chuan mi rorum pathum te khan chet an la tho reng ti hriat takin chem in khak le chuai thin thom la an hre jing hlea an naw te zinga pahnih lai la an chat fel der towa an ni bakah hian liam tur lavala him ram chu a koi te zinga sang ke la chi chu ani sang ke la hian thei top chuin ruang le liam te hi a pasonin a thir ngat maya ama valupa phokala amal ti rol truai chat thot khopa hliam ator wang hian akal thei reng lo maya heti chung hian a kha tokin kham ko rem lai chu dakin hnuailam a han thlira heti hnuailam azuk thlira piang hian than rang wal rual te zam lek su khai hei hi ani lom ni kan pi pute thuro chi huaisen na hlu ber chu ni ngai ni in hing tham na chuan van tong sela chakpoi ral te thina chu in tan choi moina ni ro se ti tein azuk aw khor le rum thina hetia wal uparun aw le thin thom hi noilama hual pona tlafal thin phil mak tu mi huaisen pathum te lain an hre chiang hlea an chung lama tom ral phokale akoi te hi an lo mang ang man hle tila an haider lo poi pasalṭha rum ra pui u naw thum te chuan an pasalṭha roi pathum te chu an han vin le tora an ni pathum hi thim zinga an kei pui ve le mek pathum te hual pintum hian an vak lut meka ma se kei pui pathum te kara ron in rol lut ngam ngat lusei pasalṭha pathum te khan an naw te hi thim zinga an ron phil te le thot thina heti an hmu le thei lo na thim zinga an ni an ron chena hle mai hi an ron lut thuk to hle mai boxi tuna angat phei chuan lungmun kar thim takhi an ni hian an ron lu khung to nin alanga kei pui pathum te la in hual chunga an mi se te chu an thai ri buai reng maya kei pui pathum te hi an tom na la aril to hlea chu mai bakah lungmun rang kar an hual lai hian chunglama hrui hnok le thingzar kur niam zetin akhu boxi awang hian an ni pathum tan hian hei baka hmun tha hi a lo renga an kara la lusei pasalṭha pathum te hi an ronin rol to bok nen naw te u sir lama kiang mai te u khai khampang lam hi ron nai thuai ulangin sapui te khazongin an du an mu tak tho awangin an ron nai tom love tin troksena chuan an hual chung chu kian san turin aron aw tangot maya hei hi haulai te u naw thum du dan po ania hual chunga hi zong an ni in thunun hlei thei to lo te che buai hi an hmel ma lusei ral hlo tak
pathum te le sapui te hian an sop na sa talutuk mai don hian alang tlat to heti an hotu te an aw nuwa an ron tol let lai hi an nung phuangin se ti ang devin Lusei Pasalṭha pathum te hian atlan nung apiang te chu an ron zuin tim zinga lungkara te chuan an ron sa chiu le vong maya heti an natuar an rum kok na laya hawlai te unaw thum le an Pasalṭha te an hantlan lu la in an ruang lo tlureng bak chu dapfu theiram reng la an nei ta ho lo maya ma se heta an tolle ta hian sapui pathum te ro anin sa seng nin alanga an ni hian an mi se te puin chimkhan lam an pan nin alanga Lusei Pasalṭha pathum te poin sapui pathum te hi nal zeta bum chungin an rula chet an lata kha an tifu hlea heta chi hian sapui te hian an ma ani hi an khoi ve man main an omna lama hian poiral ho hi an hual lut tam man hle alo nia hetia fing zeta sapui kol omna lama an khallu tanual hian heng Lusei Pasalṭha pathum te fin ziate ral an rel fu ziale an huaisen ziala ashila heti hi chuan an tan poi ho te nek zui le la an wam tariu mai don nin alang ta ani tim zinga ngopui nuai ani bok nen kam nuai ruam laya chiat an tok na satamai chuan hrivu ta fapa te pathum thin chu atong kol tak zet towa tuna an van duina kher hi zong an ton ngai reng lo ani ziala an vai hian a hrechiang tu an ni kam nuai zong la thi sem rim hlir hian abo thang huam hi ani to bera ma se tuna mu malzo ka khampang lam bel tura anin au hnu hian tlemin an tha a hlom thei ta donin alang ta a Lusei ral hlauh tak pathum te po thok le khata an re duka an ni hian sapui liam ta te kha an zui ta nge ni ti turin chet an ron la zui le tami alo boka khothim zinga an naw te ron tlan khom ta la lo na engemaw tak chuan aman riau to a he an hoi her zam rutlat to hi an ni unaw thum hian an fui na samaya an Pasalṭha pathum te la in thim zinga an naw te chu dap chopin an awle tuar thina tun ang renga an buai phili hun hi an la to ngai lo avangin an ni unaw thum po hi an khosak dan adang zar to a makdevin Lusei ral an to te hian an bitna lai la an ron sudu der lova an sir hual vela che buai deuh te apiang chu an ron phil masa chat zela reilo te a khampang ruam laya luite kam hi an han be chana heti aladam te an loi kim hram hnu hian an vain mi zabor vel an lanin anin ria ma se zan thim nen an hotu te hian tuma tlandar lo tur te an tom hun chu khau takaw tran kho to tur te in an fui zui zata heti mun khata akhom thei ang bera an tom hnu hian an him taria vin alang ta a tuna anom khom na hi luite kam kham hnuaya luang ker rula lunghun rul ren laya ania heti an tom khom ta ka hi chuan mani zon theu kha veng zui vek to khai kan hun ton hian min ti zam tur ani lova kan che tatlak fu lo tum hi in siam rem le na hun tha a man jok tur ani e tin buan khu pa chuan aron aw kual le ta a heti an tom khom fel thei to lai hian zan po arei wang lai chho to hlea ma se he hun ngei zan lai thim zual hnuaya in be na run pui tho ni na are duk lai hi in ven ngun angai ber hun ani tlat ani an mi tha te thisen nena in chi pi nuai to Pasalṭha pathum te chuan poi rual anin bawk khom thei ta chu an ngai chang khiawa khati taka an chet na thih huama an be to na lama khan an vai hian an liam ve nual to a ma se mi bik tanana na zongin an tum chu hlen thak an la tum ru hlea tuna hian anin kara sapui ronin rolla an chet dan afin em awanga an bota hi an thove huai to a heti lai hian poi hotela anin hor khom le hle to ti ero an ria kham chung lam atanga ron fui so tu valu paral phokapo angoi khiau to a heti in be na run pui a han duk to lai hian chadang dang te po an ngam vele ta deuh nge ni an dan pa ngai te in an ram le clear to a luite kam dum nong bo dong thlek tela thil dang lam thleng lo ang main an tlak le clear to a poi ho te hian an thon la an din zui hlea
heti an ngoi zui duak hi Lusei Pasalṭha pathum te tan la film khur angai zual hun nge ani ve boka tuna hian chu lam hreta an tol sana an tol hlek na lai hi khampang in chong chho zui sang lai berzon vel kha ania shumchewa hian helai hi a him tok ti a ria tuna hian zan hun hi bole man nge la adu ti la ala soi ngel maya he arop na hi anaw te pani po hian an buk chil ngal ngata he mi hnu hian poiral te hian sim khan lama kan tol nin an ngai ngei dona kan heti ta ka hi chuan helam hi chu an ron veng uluk ta om love an tap na lai tang hian hnai zo ka kan ve le anga hetia tan hun kan ram hi zongin an sahuat taka kan nor fu le chat ome an ti zoi supa ma se zan lai pelam towa hun hi tlem nga le hleka chu mi hnuan nor chu a fu donin an ria an ral nor lai poi ho te hian an kiang hlen anga an ngei huna chia che tho le hi an tum dan ani kovar lam to boruak vot rai chuan an pang aron sian vot har towa chuta chia chuan mi rang wal kol zet te point che chu hun ani thu anin sil kwal le ta sapa chuta chu loi tang kham pangin lei azuk sik na lai zar chu an han zoa ma se poi ho te tom na lai nge nia an ria tam thlen lai hian an ni hi an lo re duak tamaya hei mi uzom Lusei Pasalṭha kol zet pathum te tan hian man hua che thuai angai pha na tur thil ani zui zata shumchewa hian an tom hun hi akal sam mai a be sei lo nen an ni ho an lo in sa seng fel duak mai hi mak ati ve hlea an thla ngam hun chung kha arei ve de bok nen an khon wong to han nor le nek mai hi atum dan kha ania ma se tuna hian an ni poi ho te hian fing takin an lo le bun ve tario ni tein a hret atlat maya he angai to na ron lu thu ta wang hian Chalhnawka le zakula te chu thim zinga han thlek ngai thuaya chuta men fim kak pa chuan tun tum zong poiral ka ton to azunga min le bum ka to tum khatna ani hial o mekati naw te u upain som tha nia po voi khatlung ngai a om choke an lo tingaya he hun hi kan chunga po hian ain her thleng ve tamial ani om hi a enga po chuni se kham chung khi kai ta phot ilangin khilai tang khian an kalna chin bia kho kan chuan fiah tika kan zui le ngei turani an ti supa shumche varat ang hian kham chung lama hian thom dim thei ang berin an han wa kaya kham pang vela hian lung to lot le thingzum pir chuak te a nual avangin harsala tuklavin an kai theita a Chalhnawka chu awak chho ma saber ani avangin ani hian kham ko hi akai chho ma sabera heti kham ko akai hlot thian adu lo bera thil atong tatlat maya chu vele annoya ron lon chho vele mek shumche vale zakulatel omna lama chuan a han tol le thlathuaya heta kham pang laklo laya an be thap lai hian poi hote chuan poi lian tak an tokta e kham kawa tanga mual in kho thla khian thingbul le lungpui in sir khup na kara nei an chepa ral veng la kham ko mai ate khian chunglama le hnoi lama khian an ani kan van upa ku phokale kan thian te kha an man vek to ni ngein ka hnuwa ka zukra thlir lai chuan ku phoka chu ka zuk mu ani ati hnuwa an mei chem tuala phokale a thian te pani lai lo thing thi thap chu azuk mu thu asoi tamaya hei mo zom poi ho te chet a fu ber tum nin an ria an thin rim talutuk hi anin pet ru na sain an vai hian an khur dar thei hiala ma se ngai to na film tak puwa chet angai hun an tongta ti hi shumche wa hian aron soilea he mi hnu hian an kaina chu tlak lam hreta som tumin khampang tlak lama chuan an tol ta hreta reivak lawa poi ho kaina zon thla thlang do hleka kham ko chu an han wa kai chho rama helai atanga an lu chau kham ka wa ti lor chu ka an han thlir lai hian thil kaldan hi an hrefi atlang ta ani shumsevan asoi ang takin tun chung poiral an to te hi zong an fing ti bakah an che dana danglam hle ti hi an hei talo hlea tuna mei an chem na lai la ral ven ol sam na lai tur ngei kham chung mual in kho thlain azom na a chat ani helai mual in kho zom na hi athel huna thingzar te la ngiam tak
taka akurdel dula avangin pawimawh te hian ral ven awl sam riau hian an hria niin alanga hei mai bakah mei hi an chep lian lo hlea ani na taka chuan mei cherti ang deuh leka alche chea an chem hnuah an miman valupa le midang te sir lungpui kara te hian an ni ho hi an tom tlat maya ral veng te la thingzara te lungkar le thingbulkara te an lo tompil diaka chunglama tom ral veng te hi mulo ngat sela zong an masalo maidon alo nia heng ral veng chunglama tom te hian an ron bitbi fu thela tuna hian hnuailama ral veng te ngot ngai tu hian kai tangot sela zong an ni pathum hi pawimawh te hian an that nge yang tila alang reng tamaya heti an bul mai thingzar kar vela an tom hang nal hlom hi mi thatak tan lo phei chuan mu ngai nala a om der lova shumche vale zakulate phei chuan heng ral veng te hi an lo huni lo alo nia Chalhnawka eroin a hoi zo ngal thuina chu a chhor tangkai tlawa hei wang hian chunglama ral veng anin dae tia a hril sapnu hian film khur zetin an ni pahni shumche vale zakulate hian an han thlek kual vele ta a chuta mei an che en che na lai chu an han thlir thlalea heti an zuk chian nan le lai hian valupa phokate rang ke lale ral po ngate pathum chu pawimawh te chuan an lo sei sameka an ni pathum hi an oma an om vun le an ti hrol in kara thingtuai zum tak ke zum pui rual vel le ka lian hi an zak ton ton atangin an thil tlanga heti a in tlara an thil chung hian thingtuai hnor ton ton hi thing lian tak tak ding in nai tak in kara a kham zongin an hol tang tlata thingtuai an thil na lai hi alai vela thingtuai rin om hmel zetin an do ding tlat boka hei mai bakah an khabe zon thewa chuan fei hi a letling zongin an tung zum vur mai boka heng fei te hian an khabe hnuai chia an orhrul chia hi atin reng boka heti hian an lu hi sum khat to an bu ani vai chuan fei te hian an kachunga tlang lu zok khopin an lei chopin a thil lu thoi maidon tina anita a heti an han hmu chian tak hnuwa an ding khong tlat kha a chan la Pasalṭha pathum te hian an chian ta hlea heti taka an ni ho pawimawhin an lo sei sa hi zong in ral norna pi alama nun ron na kutlei thil ti ani ziala alang reng maya an mani la an bul vela chuan an tap rei du der lova an tomna lungpui kara tangtein eng thu emaw ero valupa te hi an zot ti hi Lusei Pasalṭha pathum te hian an hre thei thung ani Chalhnawka thimrim talutuk chuan zakula le shumche vate chu a han thlek zawa khai kei ka han thok mai done khuti taka insui sakhu zong thil thiang la ani lo tope tile kham ka wa zun kai tuma wa chho chu a rol tamaya ma se Chalhnawka wak lor chho zok hi shumche wa chuan alo chel thuaya tuna ri zong pawimawh te hian a phong lam an vuan ri e kanaw keini hi valupa le kannau te in nga na khu kan nia an ni khuan be sei taka min lo nga don avangin a thlak taka chitur chuan min be sei don ho love khi chunglama te hian ral an venga kan heti to china hi zong kan thian te khu chacha atan an mangta ani ber khule an mani berla anin lan thadu der to lova khuti an natuar rorum thom khuan keini hi at so taka chetura min thlem an be sei awanga khutia ti khu an ninge ye a hanti ta sapa shumche va sei hi adik chi arenga tuna hian an mi hmu du le tha an chak zek to haulai te unaw thumla anin lam to der lo an Pasalṭha pathum tela anin lam du reng lo maya valupa le akoi te pani kalhuala bi pa avau le thin tu tela an koi te vek anni Chalhnawka poin lungpui le thingbul te belzerin shumche vale zakulate lu na lam chu apan thret boka rewak lova annin an lo nga na lai kham ko chu lam ep chu awak thlenga anni hian kham ko hun cheng chelaya thing tu luang in khang kokal nul kara tom hun an lo khor dun ran to a heti anin loifin le lai hian pawimawh te poin an ral veng an tha tak te omna lai vel kha ngur takin an ve kual na samaya an ni ero chu alama anin son tol dai to awang hian an tan valupa phokate zuk nai na hun hi zon angai le ta ani
in do na in awang lai akai pui ta sa sa hun la ren angai van uparal phokate pathum tan thina hun atam takher mai pasalṭha pathum te hian poi hovin anni an sei sak dan rap thlak tak chu an mit thlavong vong lo theilowa tuna la anni pathum an sei sak na lai atanga niam to taka chualam epreta an avangin an natua rorum ngat thin thom chu an hre phareng to maya ma se soifo to angin shivuta pasalṭha pathum le an pasalṭha ladam pathum te hian anni an sei sak na bial hi an ventir mi atwa amalama soitong khan an ven bial chinala an mani in landu silawin lungpui kara te thingbul le mun rom laya te an veng tlat mai boksi heti an ven dan an thlak zui thoila hian an nau tela mun rang tirin an mani hi an zontir zui zat mai boka heti an ni an rontir chua pasalṭha pathumin an lo nor lai hi lo ka emaw lo nuai chil emaw hi rivuta fapa te pathum le an pasalṭha te hian an tum tlat to nin alanga ei mai bakah an miman valupa phokate pathum hi an tomna atang hian an fu ke ate an thi mai lo na tur lai ate thalin an sai trele thot thina heti taka in soi sakna rong ra hi zong pipu te du lo thil anila lusei pasalṭha pathum te hian an hailo hlea hei wang hian an ni unau thum le an pasalṭha pathum te hi soi saklum ve thak mai hi an chak et towa ma se poi ho fin hian anin norna hian khosak an siam thiam to riau maya an tom khom na mual hi arem pi lamah tuna la koi rual somni bor vel te tea in kopin an ron va zirtirtu tlat maya hei hian valupa te pathum an juk po mai tur po hi nal zet main aron dal ta chai mai ani atira chu alam panin valupa pathum te an da na lai hi zuklu thut an tuma ma se he an tum dan hi poi ho te ronin hot buk zui zat hian an dal taklat mai si mu theilo na atangin tom chungin anni valupa pathum te chu an ke ate an ban le an mal bora te thalfangin an sai rak le thot thina an om vun lai taka an jak ton atanga an thil na lai la an tan jong tor tham tak meu ani an khabea fei aletlinga an tuna ala anin dot lek hi ani towa he an dan hi an ma taka mei eng che an tu al chuan a chhun lang reng maya heti ani to si awang hian sumche wa chuan anau te pahnih chu hnai zeta a han en le nguta chuta an thlang maya poi rual ron va kai chhole tur chi ate ngai chan pa chuan hei zong kan che ta zonga kan trum kan hlen theilo trum ani ta hial do ne ka ti nau te u anni khu lang lo lama tangin an ven hual vet nin alanga kutia thalfang te an sai le zot thin khu keini min thlem chu anan an ti la haimi ani talove a enga po chuni sela helama ron wak le mek te lo nor tu tur hi in siam ta ilangin kan chuti chungin valupa pathum te juk ve tu tur khu kanin siam ngai ta e khaile tuna zong thi huam tak me wa kan bei angai towa he huna hian kan tan chet atlak rol lo ta ka le pial ra la tu thuan kan kil tlang to mai donani aron ti thum ta cheu maya sumche wa hi zong achin than dan ngei heti hun chep to pa po nui suk pa pial ra lama chuli kil in pe uta chemai thin hi ania hei takhian voi tam tak an hun ton hi an che thatna aya achu tir to renga he afuina hi anau te pani zakola le Chalhnawka tela in an trom pui le ti hriat zetin an budun tangat ngata heti an ngoi le diak lai hian kein wal upa te khu ka juk ve nai tange ti le an bulmaya thingna bit tak ke wa chu Chalhnawka chuan arol ta a chu vele zakola le rumche wate po an mazon tlaklam epa chuan anin then ngal phoka tuna hian an tomna lam nge hi poi rol koi thum lai te chuan amual da pa ron da pin anni ho tom hun hi an ron nai hle to ani thingna kar thim zeta rumche walu tur chuan zakula chu aron thlek le zuka heta aron hoilet pa hian kan nau poi ro ta zong ka ngai to love ti in Chalhnawka chu arin zo zia aron soinon le in aming le matan po poi ro ta ti ngatin aron soita a
chu thu meu zong tang ru ut to lusei ke te chuan alo man thiam rang hlea heti ani ber an ngai tu alo hi zongin an tan la chet fu theina hun a donin a hretlat to a an be sei angein an hanin tol hlat san le zawa heta an hmaba ka an kalchak zong in zul thei ang ber tura an wak pheita hian poi ho te hi an hnai chak ngal hlea zakula phei chuan pen sum ni malama an thom ron omle sat thin chu amilulak chem lekin han ngak deta chu mi nu reilo te a tum kha chu zuan zok pain amilulak chem chu a han vai tanging maya e a chem vai tlang thla hian ama zon thla a na buk tak tak tela a vai leng ta chuai maya heti rual chi hian thi sen a per nga chuai mai boka ma se he poipa asa lir top hi anung chia mi pani hian an ron dom zui zat maya eta thim zinga zakula le poi pani te an hanin pong sa ta tak tak hi an thom aro pui mi ami hlea shumche wala in ban tor tep tup thapui fei tak chu amang thiam hlea shumche wa hian amazon aron tla poi pakhat chu thal thuai khopa achip thlak rak rong nuwa niam taka kunin chu pa pi chia ron wak pheile lai pakhat chu noilama tangin abin ka ngal vo maya hepa abin kan lop lai hian keima shumchewa poi shumchewa kaninga ye ti pain a han chho vai tangek mai boka shumchewa zong akut angil bok nen thimjinga mumang lova he poi pa ron tlalam a han chho vai lai hian poi pa lu hi apir lop maya chu mi nu a zakula chet na thlop zong hian nai hreta a han tol pheile a heta anni pani in pen som thum dan om vela tanga poi ho te ron wak chho le mek an han phil ta vel hi nuam anti zok hial mai